Ole tun chuma chuan fantasy lam lo deuh Netflix thriller movie tharlam tak Kareena Kapoor chan na ngei mai kha karon rekep don ani. A movie chan tira chuan mayai lo langin ani hian kumsom paliliam ta khan a pasal nun rong tak tlan bo sanin West Bengal a thingtlang kho pakhat Kalimpong kho a fanutlei rol te nen inlian vaklawa an cheng duna thingpui dorte Siam ve in an kho sakpo a harsa em biglo mase an nun chu apangai chhotran don chautia a pasal hlui arjit chuan ronjong chuak le in a ron ti boile ta sek mai mayai chuan puisa te pe in anuna changa kalbo mak turin atia mase arjit chuan puisa in pek ringot chu adu tok tlatlo a chan po so nei chuan a fanu chungchang alo zep vengar ngar thin chu alo she chuak vek to a fanu mel thatak alo nei rengani te shat chuan mayai chunga alo ti thin dan ang thawin a fanu chu stripper chantira sum siam nan man atumani a fanu chuan roma chang an thu soi zong zong chu alo shevea kapai ni lo ti pa in aron vota pop mai arjit thinrim lutuk chuan a fanu chu kudron thak ve ngalin maya aronin rolvat chutia anin sei boilai chuan an fanu te khan anu chu aron pui ve a maya thin thok chuan hlo na chete ma anei to lo heater court mang chuan a thei to pin areka a fanu chuan akutalo chil sak ve bok tara chuan anu chu kau har zokin an han en sian chuan an lo that der to alo ni mayai mang angpon awa chuak chu an chenom pa lo ho turnen anin tok thuta mayai chu a hlo thon mel e mawangin a thatle thatlo a hanzo chuan mayai chuan chuk chu lo lutin min ti hlau dewa mase ka thatto ka thalom te lo changin alu san le ngal thuaya sonei chuan police ten an manani pon a fanu hena engma lo soi ve lo tura intiam tirin a fanu future a chiat ve chu a phal lowa an nu fa a intention po chu adu heklo engtia ti zel tur nge shelawa mang ang taka anum lai chuan an chenom pa buk khan kongkhar aron kik deta an thu soi zong zong chu alo ngai thavek chuni in police nen an thlen don lo ro rawani chuan ruang da bo tura apui thei thu aron soi tlat mai kongkhar chu awa hon sakta a ani hi an kho school zirtir tu Mr. Naren ania mathematical genius ni in a smarta a thluak po a thale an khwami te zaron takni in a school no pangte pon an ngai na viau thina chuti rualin ama hi michut kan ti angchi rual pol lo le malkat ro thin mi ni in a hun ola jiu-jitsu a practice vo thin a chenom no mayai po hi a rukin alo ngai zong ve hlea a mel mu du wang shimin a cafe a chuan nitin tiffin alam thin ani mase mai chana a han mu chuan a zam chevek zela soitur po a shengai meulo mayai chuan thilom zia zong chu a shil fai veka police ten an man ta ni pon a fanu tara ero in ham noina anei velo thu a shil bok mase maya in arjida rebe lai khan tara chuan akutalo man be ve na lama alo hampil ve phunga wangin fin fiana an mudon thawa chu wangin naren chuan police an kol ma a in ngei to chiang phot turin atinon le a chutiang ani taka chuan maya chu a hlau thongin naren hena an thil ti thubbo pui turin angen ta ni naren chuan ruang chu a in lama a choilu ta ruang thomno a handap chuan arjit chu assistant sub inspector alo ni renga an ronzong thuai don ani ti a shethiam ngal maya hena ruang da bo na chu akuta da mai tura shilin a in lama lovale tur chuan atitani inspector karan po in Kalimpong aron thlengve chia ani hi tlangwal harwang mani na a in pezole thothang thatak mai ania commissionerin atir angin mayai pasal hlui thita inspector arjit chu dan lawa sumlak lu le drugs kai noi thila a in tam noi ani ti an shiat awangin Kalimponga wa zui turatir ania local police inspector sundara chu ama pui tura ruatani investigation anchan tak ma in dora coffee in turin an kalle ria
Maya nena arjit thalak chu entirin alo mule mulo ahan zota ai ti in alo changwat chuta naren chun cho ron lam le tur chu karan chuan ron mu in aron kwa chula college an kal ho thin chu lo nirangin naren chuan a school thona te a shil nowa in mule turin a chhuwa san le ri ta ni karanan arjit thlenna hotel avakal chil chuan hotel nei tupa hne na chang school pakhat omna a zo thuwa hriat vele mayai fanu tarai te skula chuan avakal ngala an mizon hi athi toni ti an shelo shim bokani maya in a fanualam tur an va mu chuan in kung kaina anei ngei ringin an zui ruwa naren chuan atuk vera chang alo murukar mai zan lama len line atang maya chu avakol le a police ten zona an ron zotani pon an zo chin chia lo chang turin atini Inspector Karan le Sundar chuan phone call atang ruang charani thu an hriat vele vapan ngalin ruang chu alo kang ut ruam mai mase ruang pia dewa thomno haltum halzo man lo ni om taka chuan thisen kai le ID lo la himpial chu an mule hlo postmortem na changa alandanin atukhuma chut ani nuwa wer manga re hlum ania amaya thilrit tak manga chule in hale ani ti an thei DNA test result a po hotela an char sam khuya samtla le ruang thisen chu alawin mil che abok nen arjita ruang ngai ani ti chu an fin fia theita ni som zandar sari bor vela thi ani ti hriat ani bok maya chu thuwa zole ania mase tun tum chu a pasal hlui ani thule aron tlo ngei thu alo shila ama khan engma asoilo na chan chu ani nena in kung kaina engma nei adu lo wang ani thu alo soya Inspector Karanan a pasal hlui ruang char ani thu han shil chuan makti mel taka a omder angaya police station lama zui turati ani nuwa mayai chu avain thlagle te a ati toy analin alo hleitling zai bok nen Inspector Karan po chuan alo mu mai haulawa na athok me kani ti in shat chuak le in a in thing har thoi mayai le arjit in nei na kha register club alo ni wangin Nupui nge yani ti chu an lo shat chuak to shim alo ni ya chu mai baka stripper hlui ani ti po shat chuani in mase mayai soidana arjita tontir chuan stripper ani haulawa ani nei nuwa ama pasal ngei chuan sarwak deuh thoalam tura shalin sum siam nan a man thin wang zok ani thu a soivet lat thum ni somtlaya a omna an hanzo chuan a thil ti shang li sa ziana chu a mu tira a fanunen da rukbor vela movie en turin an chuaka hotlang lovin restaurant zanri an kil le a chumi nuwa karaoke an kalthu a soitani mase karana chuan a ring hlel riawa fanu school kallai nei si kar to po nilawa inti hlim chiam chu a oi vaklo ani ber chuti lai tak chuan narena jiu-jitsu practice so ron honen anin tokle hlula naren le maya te chu an lowin chen omreng ani ti hriat chuan an case thui meka suspect ani thu a shilvea naren po in chen omma se a changa a cafe a kalzeu thin bak chu anin biak po lem lo thu a shil ngalvat karan chuan chen om chelo tak anei thu shil zewin a kal san le ta a police an ron lan tak se kawang chuan maya chu a hlau thongin naren hena zirtir tu ruang kha tu man an hulawang itisia tinge an hule thosi ti in a zot ngala naren chuan a chin fel vek tur thule police te an ron kal le huna thil ti dan tur zong a shil nuwa a in lam a pan le tur chu maya chuan lo ko ding le in zirtir tu kan nu fata na in pek na wang hian kalom lutuk ti pa in akwa ve hiala chu thu chuan naren atilom hle nge lelama tarai shi om telutuk chuan anu hena ama wang vek ani thu shilin alung chelea maya chuan zirtir tuin engkim achin fel tur thu shilin anem mol mai bang ong achang naren po in alongai thave kara achunga rinna an nga zia hriat ringot po chuan atilom ema an nu fata na thei top chwa a in huamani
Maya chu suspect chun ani angin mandu hle ma se fin fiana mumal an nei hlei theilawa. Maya ina chuan vakal le in movie en na ticket kha an vadi le a. Maya chuan an thom nu hak ipte changron phorin alo pe ve mai bok. Tu man movie ticket an da that thlip thlep ngai lo wangin an ring hlel don viawa. Mase drawer achang ni lo an thom no achanga an ron lak chua miawa wang chuan a oi ve na lai a miaw bok si. Narenan Maya nena chutianga titur chuan alo shil lok sa vek to wang ania. Inspector karan chu athua ka boy chan viaw. Maya lo chu rin hlel tur dang a sheme ulo. Chuti rualin nutlhoi chelo zuna chuan awai ve nge ni. Tual tha ani laya thil khendan ang tur a handuan chin lai te chuan Maya chu amit thla a cham reng mai. Tarai po kha an skula vakal chilin theuh vazot vea. Tara chuan Arjit chu a mu ngai lo thu le. Anu nen movie en tura an chua ngei thu alo shil ve. Naren po in landline atang chanchin ronzo tin engki manin shil ngal zel bokani. Karana chuan Naren chu vatlo le in a ina avaleng lut mai maya. A in chunga chuan chutna tur po lek lovin lekhabu alo khat vek. An college kallai chanchin te soin an titi mai maya. Karan chuan a chen nu thloi chelo chu suspect ani thu bok shil le in lo en thli thlai pui turin a som ta ni. Atuk lama Maya chu awa mule a. A pasal chungchanga zo beldu anei thu shilin restaurant pakhata an luta. Tual tha niya a thil ti zong zong kha report pele turin atita a. Ani nataka chuan a na chuan lamin Maya chu a mu du wang le. Han chua pui ve shim shim a du wang ania. Anin kompa a eitur momo han order vele. Maya chuan an khwa a chili sauce lar le thak turu tak mai chu a cha tel sak zewa. Karan thak telu tuk chu a chong chathei meu lo. Maya in zona a chan zo nuwa tual thatu ala zalena wangin film khur hle turin a cha a. Karan ril ru chu Maya chuan a she thiam nge ni. A lepeka chuan police station a min kau to zok donya ti in a kalsan mak. Dr. Khan ruang chu war cha tak manga rehlum ani ti alo mu chua bel le a. Heater court man ani ngei po aring ani. Narena po Maya thinlung ne thei ngei in be sein a chip ruak en kol na tur. Hair care clinic lam alo ngei ven mek lai chuan principalin aron kawa. A chan po maths exam paper a set har e mawangin no pang chung ten an complain alo ni. Chu mini chuan amut a fulo hle a. Sutakara jiu-jitsu a practice zo ina hole tur chu in kota karan chuan alo khal le wang to. School lama a boy na to chungchang an soidun luam nuwa a ina leng lut mai turamo ati lain Maya ne na chuak tur an ni ti han hu chuan aril ruanain athina khaizar mai. Karan chuan marcha thak lutuk a itir aya karaoke kalpui turin alo va som le sham chuni in Maya po in alo rem te ve mai boka. In komnel chawzelin karaoke a competition ati chuan Karan chuan tel lui tirin Maya po a in khar khiap reng thei ta bik lo. Engemaw chen zai le lama hun hlim tak an man zo nuwa. An in karbaw ruak chu a fu chaw viaw dona alan lain. Karan chuan nuthloi mel tha ngor chu alo boy pui reng lawa. A na lo chun zom ru rengin bar nei tu nena Maya chu a melan mu to le to lo alo zot diam to a. Ai ti alo chana wangin adot soi chu man chho ani le tatlat mai. Maya chuan a fanunen karaoke kal angkhan a in soi ngei sia. An inavatlen chuan a fanute chu alo hlau thong viawa. A chan po Inspector Sundaran electric heater aron lak wangani. Naren po in ron kol ngalin engwanga chua pui nge ani aron zot phong mai. Maya chuan minti boy renga atop nan ni soma kathil ti te report ka pe alom alo tia. Naren chuan an plan vekani thu shilin film khur hle to turin acha tani. Mase ani na taka chuan Barah khan lo zui ru ve in an lam tun lai zong zong po kha alo mu ve veka a thik lutuk chu apuak dar lo chau ani ber. Maya te heater an hanzir chian chuan Arjit tha na manrua alo ni tlat lo.
karaoke bar lama changpon koldong le in mayai chu Barah an hmuh ngei thu an ron hrilh leh hnahnawh bawk nen finfiana an hmuh theih tak lova chuan Mumbai lama chuizui mai chu an rot ta ni Mumbai lama alet ma in maya chu awa hmule shama maya chuan ti tau khum deuh ti hian alo be thadu chia lawa karan chuan a hna ani miawa wangin a hriat thiamna adila Mumbaiya alet tur thu a han soi chuan mayai pon alo ngeina ve hle to ani nge yang soi tur ber po shelawin aril ru buai map mai customer buai pui tura a tho san hlan chuan mayai na thok pakhat chuan karan hena Khawngaih local zero kan pi hian chhuah pui tura mamo kan kho teacher Naren ti lo chu midang buai pui tu anei mi alowania alo tipeka chu thu chuan karan benga ver zar mai maya mel a hmu du wangin nitin cafe a akal zia thina ni ti a han hriat chuan Naren a thu soidan nen a in mil tatlat lo ani kha chuan dora po akal ngai meu lo thu kha a soi sia baka maya alo ngai zong ve renga ni ti hriat chuan thilin thup a om nge a ring tatlat mai skula khan wakal le in Naren chuan ni soma leaf ala ni ti a hre thuaya Narena jiu-jitsu practice na hmuna chuan wakal le in thupe hel deuh si hian avadop kwal chanta mayai chuan tual thana a puitu anei ngei arin thu te soin a thenom nu alo veiru ve hle ani ti a hriat thu le ni soma eng thil nge ati te chu mai nei takin a han zot vela Naren ero chuan ina ni lenga a om thu shilin engma soitam atum der lo Naren ina a ho tur chu maya chuan lo changin police ten a chungchang an zo thu alo shila in thlashung deuh hian a hna thok te soidan anga a chunga rilru a putle putlo a zot ta phong mai Naren chuan chutiang zonga a en lo thu alo shil vata maya po in ni e kanin kara engma a om lo thu ka shil fo thina an oi du tlat lawatin ni ti in a lo changa Naren chuan eng thil po thleng se police nena engma soilo tura a shil hnuwa a in lama a pheisan ta a tuna chuan maya in aril ruput mang ang a pu ve lawani ti a hre chiang to hle aril runa lutuk chu a in dom tlok mai ni school lama valet le in a school no pangge ma khel pui fo chin chu ava in fiam pui le te a chu mi hnuwa police station a wakal le in inspector karana ma a nge arjit chu maya in thattura ati angin a tha thu a soita maya chu police station a shwai ve ngal ania Naren soidan chuan maya chuan a pasal hlui mu adu lo thu engke ma shil vek chin thu le maya bodyguard ani thu a soi mau mai anin kar thoruk chu a fanu ngei po in a shelo ati arjidan maya ron tlo atum ti a hriat chuan maya ven himnan a tha ngal thu a soya a tha dan kim chang a soi zong le ruangan zir chiana changa an mu chhuwa te kha aloin mil chia bogani a soi zel dana maya in a pasal a huat thu a fanu tena a soi thin te chu lo ngai thla in arjit tha saktura angen na anga alo ngai mia mai ni karan chuan mai chhana po a shil lo chia isha swala ni jok lo mo ti in engwanga tuna taka in puange ani chu a han zot le a karan chuan thin rim takin a in puan chan chu maya in mi padang laka a phat sanwanga a puani karan chu chhuat chalin Barah an khosak dan zong po kha alo mu vek thu a shil nge ma se karan chuan lo phavatin anin kara engma a om lo thu alo shil ve ngal maya chu a shan hlakin Naren thu soi mil zel chuan thu an zot fia ve le a engma a hriat lo thu lo changin zirtir tu Narenin angai zong ani ti ero a hna thok te hne na changin a hriat thu a soi ve a arjit thattu ani ti han hriat chuan oi har ati zia a soi mol mai finfia na shang an hmu te changin Naren chu tual thattu nge ani ti an nem hetta a ril rulama chian zan lo na nei anga an ngai bokani maya chu tual tha na thuboya a filim ta thena a top nan Naren chu va mule in pangai takin alo chona engwanga khatianga in puange ani a hanzo chuan Naren chuan thilom zia dik tak chu a shil ta a Chiar ko phar tak chok chuak tura kumsom te meu alo be ve chang chin chu mi pakhatin ni reilo te chung chawin a chok chuak the ani ti hriat chuan
aril rushe omlutuk chuan in o hlum mai alo tuma masia in ok hlum man trep tia ronin son thar hlimhlot mayai chuan plumber number dil tuma akong khar aron ki kawang chuan a chhul pha ta a anun na chan chhuah saktu anga ngain atanin kimti a huam pha alo ni ruang an charpo kha arjit a ruang ani haulawa niko zana arjit kha tha ania mase police te ruang charero ni som zana mi ani thung naren chuan kholaya kuddo wak vai chu poisa apete teya arjitan ni thomatan advance lo pek diam to hotela chuan shwailutin aria tira atuk ni som zana mayai tenu fa chu movie entura an len chhuah hlanin naren chuan kuddo chu hotel atang a shwai chhuak le a heater coil mang chuan a vot thluwa ari hlum hno a thom hno hlipin a hal ta ni a thom hno ero halral vek lowin arjit id chu ada le te teya mayai tenu fa in nam hnoina an nei lawani ti fin fiana tan chung zong zong chu ro manin atir te changkhan mumal taka a plan sa vek alo niya arjit taksa ero ada bo maktur thu maya nena khan ashila ada bo danero alang to lem lo thung ti chuan Mr. Naren chu amangai masaber mathematics nen tu mati boilovin jail chunga adam chung hun amang tani ka video min lo thlir saktu zong zong te chunga lom thu ka soya Khawngaih takin subscribe like le comment te kha min lo ti sak ve cheu don nia